Nuam bawk maw? Hei boss lawm a ni. A bike pawh tlan thui ber a ni em? A ni reng vawi khatah chuan tawh. Hei hei hma fak a. Hei Sawlai field chu va tlan a va chak awm ve. Tlan lut ila. Ha? Maw? Aw. Thlalak dan tur kan inhrilh thla kan hlan la lawk ang e. Nia, keimah nen chuan kan inhre lem lo a mahse a hei an khaw chhung maw tih thu nia a chhia chhia hi content atan kan tlan a aw an duh duh danin an tlan a hlauhawm ang reng a nichinah pawh in su ṭep saw saw Pu PC te thianpa Rinkim nen pawh an inhria in ka hria chuan helai mi hian inah te kan kal ang a hei hi a koh a kual dawn nia letling zawng hlir in signal zu pe a lo tlan char char ro in la rawn thleng lo kan lo awm mai ang bung bulah aw hei thiante a fak hei Rahul a chu a ni Rinkima Pu PC a hei hi Gabriel a kan dahna tur a hrelo tihian muangchang kan haw ang a Rahul a te inah khan thingpui te kan va in a a monster te kha a lei a. Paruk pasarih lai kan ni leh nghal a inthlahrun awm khawp a amaherawh chu helai vela lo king ve deuh hlek chi lo nih hmel a ngai building pawh lo nei teuh chi maw ai tah inthlahrun awm lutuk lo a chumi zawt ah chuan aha amaherawh hrim hrim chu hospitality vela inthlahrun awm khawp mai a fel deuh mai a ni lo nia hmelhriat inchharna zel number te kha kan inla umm keini chu kan haw ang dawnfawh hi lei hawi la hawn chu buai thlak ang chu ehe K T M a awm ve tlat na helai velah chuan chen a ve tlat ang K T M nei chu maw hei vang tlat nice ride a Mizoram ah ya K T M bros an vang tlat te an appreciate kha tha ang kawng hi chu lian vak bik lo a peak hour ah kan awm ve deuh hrim hrim a tlai lam hei dar thum a ti dawn tawh a chuan sawtah kan kal tumna saw Serkhan road a Serkhan kha kan chhuahna tur a ni hetah vei lamah kan peng ang a ahh North Hlimen lampang side ah khan kan kal dawn a hla deuh hret a kan rei dawn naiin a adventure ta maw ha ha lamain kan kal leh phawt ang a sorry sorry chuan hei hei. Han han ken hian hreh lo phawt ila Rahul a khan ila vel construction company nen ah ice cream chu ka ei chak tuk ice cream hi yes Kawng hi tha vak lo a ni helai chu chiah tu awm ve reng a eee ril a ti tram thei a awmzia chu ka ril chu tram chuang lo na hei hi serlui bi zawmthla bagari ber chu nia amaherawh chu serlui bi ni maw kan khuah mek hi hemi kawng zawmthla a ni lai velah hian office a nei ve in ka nei ve tia a nei e tih zawk chu ve kha a belh pawn ka hre lo hei hi ni maithei a ka hre lo a hmel hriat char na zel maw kawng chu chhia maw bun ruih ang tih te pawh a hlauhawm alawm. Chuan saw laiah kan hahchawl lawk ang ah daihlim laiah ah saw lai chu tlan luh ka chak lutuk hei thian te an lo ding a. Laimi kan chawl lawh lawh dawn. Khawnge Rahul a kha? An Bagha hi kan hnung lamah sawn a awm a, Saiphai lamah kan kal dawn tih chu helam road hi kal kan tumna hrim hrim kha a nia. Kawng helai chin hi tha vak lo ang a, Mizoram chin erawh chu a tha lutuk an tia. Chuan chuan dawt an sawi lo turah kan ngai a helai pawh hi la tha viau a hei mam rap thlak mam rap thlak a hmun hi lum na angin tiang ram chu a awm khawp mai development tha dawn sia buh eng pawh han ti dawn ila han ching fur mai ila. Ram hmasawn te pawh chak duak duak thiam chu helai chu tlan a nuam nek mai kan lo ding a a lum deuh hlek nen han a dai deuh a. Mahni side pawh awm hlei thei lo papai ramah chuan an duh duh an tlan. Tih eng emaw nan heu nal lutuk inti eng emaw chi ni lo ding lamah peng an lo te nih chu he deuh kan thleng ta leh a kar lah kha chuan in chu awm zeuh zeuh reng a amaherawhchu joy nagar lampang kalna ania hei eng nge ka hre ta miah lo mai a engpawh ni se joy nagar peng a tlan hi chu nuam reuh lutuk tlan fua fua duh tan chuan a tlan fua fua thei ang a amaherawhchu chutiang duh lem lo tan pawh chil deuh a tlan thei a nia hei ah bawng an awm thin a hlauhawm deuh tlat ran hi hriat reng tur chu hnung zawngin an tawlh ngai vak lo a tlan hian hnung lama tlan a tha hei eh tia han kal a lo din palh a kawng lai lo awm hian hnung lamah an tawlh khat an tawlh ngai lo chu ni lovin an tawlh tlem zawk a chuman chuan hnung lamah a hnung lama tlan mai hi a himna chen a awm kan tlan chak vak lo a Mizoram aiin hemi lai ang loh khan kan tlan muang mah zawk in ka hria a ram chu hmuh phak chin zawl an tih ang chi chu a ni chiah lo a chhan chu Mizoram kan hnaih em a a hnung lampang te phei sa chu hmuh zawl thui tak a ni hei pawh hi phai zawl an nei tha khawp mai hnung lampang se chu zawl ve tak a ni Dokhinipur one kilometer tih a ni a kan tlan leh vang vang ang a kawng hi hei hetiang lei let bula kawng nuam tak thengthaw nuam phian kha ania jacket hma lam hi ka phelh deuh hret a kan tlan chak lo bawk a engemaw palh pawn a protection a awm tho a a nawm hmel lutuk kha nia chu. Bawn khawp mai phai zawl tam dan chu balhla huan balhla hmun maw hei hi kuhva huan a ber tawh tho a lai hian tlan mai mai ang ka kher vak lo a a lum chu a lum ve deuh hlek dawn a ni tlan zawih deuh chuan a boruak a rit nghal churh mai. An tlan chak vak lo Mizo te zuk tlan thlo hi kan tlan chak zawk tin Mizoram kawng tha pangai khan kawnpui bulah kha chuan 80 90 te khan kan tlang fua fua khatiang kha kan tlan lo a ram io hi an tlan chak vak chuang miah lo kein in phai zawl kawng ania kan tia kan zuk tlan vak kan beisei ang khan an tlan bik chiah lo Donipur a ni hi Donipur. An awmna hi Dhonipur a ni a. Donipur zero point ah chuan engmah a awm lo daih dangdai ve khawp mai a khua hming kha ka vawi khat hriatna ka pian a hnu lamah hei rawhung vei lam ami hi ania a kawng chu nuam phian englo race nan siam se nuam ngawt ang close circuit in maw ram kar a ni nawm mai ah englo he lampang hi eng rawh nge kal dan tur hre chu a kawng hi tha zawk a nih hmel a kal hi awm zauh zauh a mahse a vai phei chuan an tlan lem lo a tha tuna mite pawh khan kal a a tha zawk ti ila a sawt zawk lo maithei a tlang kawng vel neuh neuh ah mahse kal duh hi chuan awm ve tho a kawng a tha a reh a tlan a nuam ni maithei a vaireng te leh Kolasib inkar kha tha lo ve em a khami an pumpelh duh pawh kha an nih hmel e a. An tlan tawh na hian a nuam zawk. Kawng chian phei chhe leh chiang lo a keini tan chuan chiah pawh ka ngawi lo tiang em phei chu mahni chuan ni ila ka ding ang a ka tlan vak ang. A nal nek mi tlan lohna kha a nal zawk. Pu PC rawn kal em? I rawn kal zel maw? Kawng chhe ve dawn e. Kan tlan mual tawh a hetiang hi chu ding ila nawr hrep ila tlu leh kan tlu a ni mai tiang khan nuam. Pawh ni se an kal zel ang Pu PC kha kan ngai chang deuh a mai hian ngaw rawh lui kawr a awm in ka hria e dil a nih vanga bridge chauh a ni hi. Pu PC a ni a saw set a lo pai si lo a set pai lo last a han kal tir kha fuh chiah lo a tho si chu tam dawn maw hnungah khan check gate a awm a hei Mizoram huam chhung kha a ni tawh a khulai deuh ah khan Sinlung a nia. Hei hi Saiphai kilometer khat leh chanve vel a niin ka ring a ta tang hian a hmel lung an teh dan atang kilometer hnih pawh ta ila chuan ahh kan chhuah tho na tur ser khan kha za 12 vel a nia tlan ve fe chu la ngai dawn kan hmanhmawh vak lo ringawt a rinai chuan kan tlan rei ang kan speed a sang si lo a hetiang vel hi a nia hei eng khua nge ka hre lo. Hei hei Saiphai a nih hi chu Mizoram kan thleng tawh lo te ti nuam nuam mai Saiphai hi an inkah na khan in ka hria mahse he lam lo ah hian an inkap a hei Mizoram khaw tak tak a ni tawh a ni kual nghal ngat ngat mai kawng. Han thah chal lawk an tum a Rahul a hi eng thleng em min rawn thlah dawn ka hre lo a a rawn kal thui tawh vak in ka ring lo a ka hre leh si hmanah kan kal tawh helai kual atang khan ka hria field work in. Sap ho kan hruai nge mawni Bokabil formation tih vel kan zawng in ka hria helai hian khi lai hian ka chiang tawh miah lo mahse helai hi field work kan nei tawh tih ka chiang leh tlat erawh chu kan tih chhunzawm tak loh avang khan engmah kha ka hre ta lo a Bokabil formation ka tih chu hetiang lung hming hrang hrang hi ania Champhai chauh a awm tur a ngaih kha helai velah hian a awm tlat a khi lai hian ti vel a ni phai kha kan hnungah hian a awm a hei lam hi nia a hmun mawi zia khu kun deuh hlek nge chuan tiang kan kal anga thing dawl ning ka hria hetah serkhanah chhuak chho dawn a ni hei hi Rahula khuan lo tihpui a engkim lai velah te min lo mikhual a an inah te vawiin a chungah kan lawm khawp mai a kan la in leh tur a ngai ila sana ka lo bun a ngai em em lo a ha welcome welcome ha che leng a tiang hi chu phelh phelh tur a ruahman pawh a ni lo a Rahul K_T_M lei rawh a tha ber K_T_M lei rawh e tam lutuk a Modi na tiraw tunah spoke wheel Heating problem. A quality hre duh em? A tanky ringawt hi singa sanga man. A tha ka hria. Mawt thei e spoke wheel pawh rawn awm dawn lawm. Hei chu Himalayan ka la leh dawn next ah lo ang a. Tihian kan tlan vang vang tawh ang a. Ride hma hruai tur hi tunge ka hre lo a, ka hruai hi fuh mai thei. Tlan buang vak lo ang aw. Vairengte 20 Saipum 30 tih vel a nia. A kawng chu nuam te helai vel hi se thian te kha rawn tlan chak leh loh chuan awmzia vak awm lo helai velah hian kan lo kal ve nual tawh ta fir duak hi ka lo hre leh ta ruak mai pawi visa te te ho nen Saipum 16 helai chho velah hian lo ti ve nasa alawm tiang vel char char hian tlan tur a nia lo ber ah tlan muan lutuk chu ninawm Saipum tlan vang vang a Saipum kan thleng ang umm a tiang deuh hi lo awm hnai leh mai a a chho zawng chuan tiang hi a hlauhawm lem lo tluk pawh maw chhuk zawng erawh chuan two wheeler tan hian a tleng duh vang hian fimkhur a ngai ve mek a a chho zawng te chuan a tlan chak vak theih loh mahse khan a control har lo ta chuan chutiang a kawng chhia kan lo tlan tak ah chuan thil pakhat tunlai ka vei deuh mai kan sawi leh teh ang hei. Aizawl ah hian in kan sa teuh mai a chuan in sak in awm lai han chim ta tawp a hi chu a tam vak lo a eh chutih rualin in hmun lei avanga lei min ta a chhak lampang han min ta avanga in hmun che te pawh hi a awm ta nual a ni ah kan kal hnem a in hmun che chumi khami tih ah hian. Kan eh kan zeuh zel avang hian Aizawl khaw chungah hian ah a chhan eng nge tih te kha kan han zir chiang thin ta tun hnai lo pawh hman atanga ka hriat tawh tho nia mahse han in share hrim hrim atangin ka hria hei in hmun an han lai a a lo min ta thin a ni. In te lo che thin ta. Heng hi eng nge chhan hi simple te a thenkhat hi chu sawi thei a nia. A then hi chu a technical deuh hlek te pawh a che kan sawi chho zel ang a. Hei in hmun khan in kan han sak hian in hmun lai in kan thenawm te ram an lo lai a kan in bula chima te rawn complaint tam tak te hi chhan lian deuh mai a awm thin a chu chu pakhatah chuan side drain mumal lo. A pahnih mai ni lang chhan lian tam tak awm thin a na ti teh ang pakhatah chuan side drain mumal lo a lei lo chhah si ah hian lung hmun a nia lung a that te hi chuan a min em em lo ta mahse ih lei chhah deuh deuh hmun a lo tam a hetiang ah hian side drain chiah mumal lo lei feet hnih feet thum feet li la aia thuk te ai thuk te te pawh lo chiah zawp a awm thin ta. Mizo te hi kan in kan tui chhe hman inah kan in a chhuahsan hi chuan kan lungawi mai thin a hei chu in en fiah ngai khawp in ka hria a eh side drain hi kan uluk lo tlangpui a ang chuan side drain hi uluk ila tha in kan hria dawt leh chuan ph tui pipe hi phum loh hi kan uar chu ngaiin ka hria ph tui pipe lo phum si leak ta si vanga. Nih lei a lo chiah zawk chuan lam tawk ting tur tur tawk awm hi awm zeuh zeuh bawk ta a veng chu mi kha mi chu nen tih la veng tinah in min a awm vek lo vangin lei min in lo chhui chhuak ang tih te pawh a awm a chuan a dawt leh chuan a tam ber chu kan septic tank hi a ni ta a ni septic tank hi ah ram nei deuh chuan kawmthlang ah an sa a a nei vak loh chuan an inhnuaiah an sa thin ta a septic tank leh Sawk pit hian a chi a zawk nasa em em mai a ni. Tuna in hmun laia a chim tam tak hi a min tam tak hi septic tank awmna hlui emaw septic tank hman lai bul a ni a tam khawp mai. A ni chita kan sawi tak side drain mumal lo vang te leh khang te pawh kha a awm tho bawk a. Amaherawhchu chu septic tank hi han ngaihtuah vang vang ula i inei septic tank a kha a thui lutuk a technical lutuk a sawi chuan a ninawm ang tih ka hlau chuan chuan tawi thei ang kan sawi ang a i inchhunga i septic tank in hnuai a i laih kha an en la a lik lo thei lo a ni tin lik lo pawh ni se tuiin a chiah huh reng hi chu a bul hi a bula lei hi a saturate a hnip hrim hrim mai a ih tui khan zuk chiah lo mahse lik angin lang lo mahse eng emaw chen kha hnip tel a thian ta a ni chuvang chuan kan inhnuai ber foundation awmna bulah kan han lai tlangpui a. Kan in foundation bulah kha foundation pillar a zuk in nghah na maw khami bulah kha chiah hnip ta zel mai a ni chutiang chiahin sock pit te phei hi chu a put tur a lawm daih kan ti ta mai mai a sock pit te phei chu kan han put tir a kan inhnuai foundation bulah chuan chuan a hlauhawm ta em em mai a ni in laia a kawm chhak laia in min tep mahse enkawl leh deuh a tlan chak deuh aw poppy se a rawn thleng a chutiang anga ih lei min deuh hlek ang kha a tam ta riau mai thin a chuvang chuan ih fimkhur a ngai khawp mai hei hi chu nakin zelah khang ho a kha in satu ten han uluk ula kan duh a saipum kilometer sarih a ni ta chuan chu chu lei min a chhan a nia tin in kan sak hian ih in hmunah tunlai geologist rawih tur an awm a khang kha chu video dangah ka sawi tawh ka sawi chiam lo ang a ih. AMC hnuaia lei laih dan turah te pawh mahni thuin thil a lo tih ngawt theih tawh lo a chuan chu a khami pathum side drain PH tui pipe leh septic tank soak pit a kha fimkhur a ngai khawp mai chu chu han ni phawt se chuan kan inhmun laihna ah eh a lei a lo chhah chuan fimkhur taka laih ngai tur a ni a thenin lei chhah deuh deuh feet 20 30 te kan lai pawp pawp mai thin a chung te pawh chu hlawm em em a lung a that chuan ah eng nge min feet sang deuh hlek pawh a lo lai la min lo thin a khang zawng zawng ah pawh khan tuna in sa tur emaw sa mek te pawhin kan in hual hian side drain nei la tha deuh kan in a chhuahsan hian lung awi mai loh tur kan in a chhuahsan a kan in kawmthlang foundation atanga feet hnih velah kan kawmthlang feet hnih velah kan tih tlak leh mai si chuan. eh a eng lo dawn a dik thei lo eh foundation vel atanga fit ni velah min rawn hnaih ang reng a race aw race foundation atanga fit ni velah eh tlan chak tum deuh chuan titi va har ve. I i dah leh mai si a, i in chu chhuahsan ngei mai, mahse i foundation thlang lama chiah hnip ta tlat mai a ni. Chuvang chuan kha kha a hlauhawm leh ta tlat mai a ni. Chuan chuan kan ram kha thui takah a chiah tih hria ila, ah side drain ah pakhatna i solve thei. Tin, i in bula PH hi tui pipe kal awmin i kawm chhak lamah awm ngat phei chuan fimkhur hle tur a ni. Chuan a lehpekah. Chuan solution dang leh septic tank hi tunlaiin plastic an uar hle a, cement ho hi direct hian awm ta nual a, amaherawh chu kan direct vek thei lo a kan awmna hmun en chu ang chuan plastic hi chu hman theih chu tha khawp mai tin ah soak pit te pawh hi filtration system a tih a luan chhuah tir side drain a luan chhuah tir dan hi la zawn a ngai ka hria ui miah lo a luan chhuah tir dan a awm a nia chu chu nakinah. La ngaihtuah tlan a ngai kan englo ho a ngai maw ih tuh pawhin kan in a him kan duh vek a ding chungin ti chhin teh ang aw a push thei deuh maithei. Gabriel a nen kan in race a ni tunah hian huhu hahahaha. A lang chak viau lo nain mahse a chak ve nek a ni aw keimahni chuan a hma lampang hi a a a va ngam e kawng chhia. A nuam phian leh nghal a kawng an lo chiang a ni maw ha Sunday ai tak hret in kan thlan a hrut chuan a dik thei lo kan kual thui lutuk kawng chhe in hmun siam pahin kan han tlan chak zawk a nih chu hei hi bike kha hetia awm daih khan tiang sa awi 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 a nal lutuk khatiang khan nal duh lutuk aw ka bike tyre in a ngam thlawt lo hetiang hi chu chu eh tuna in sa mek te in sa tur te pawn eh AMC hnuaiah hian geologist rawih vek a ngai tawh a technical person kan tia technical term in khang kha ruai ngei ngei a ngai a ruai ula tih pawh a ngai lo a amaherawhchu chumi te chuan tha taka an rawn en theih nan cheu khang te pawh kha hriat ve tha a ni. A kawng hi amah a dum zur ai hian a mam ahh lung thir alo awm in a hlauhawm a kawng kawi a thal keuh a awl lutuk a chuan ka push vak ngam miah lo se tun ang hi chu nuam tawk viau Gabriel hi tlan thang bawk a a tlan thei viau a se a speed a sang lutuk lo in ka hria. Ah technical deuh hlek chu thiam viau. Helai erawh chu ka kal ngai lo a fa nalh va. Saipum hi an ti dik lo reng chilawng kilometer ngai in ti li a in tia tunah ruk a in ti leh a dik lo chu awm a ni. Kan kalna tur hi la hla khawp a zan a nih chuan a hmun hi lang vak thei tawh chuang si lo a tlai lam hi tia kan la a fimkhur erawh chu ngai viau lai chu hei thil reng reng hi. Man chawi vek hi a ni tawh mai a Spotify hi ka ngaithla na rei tawh hma kum linga kum ruk kal ta vel te kha chuan a chumi hma pawh ka ngaithla tawh mahse entir erawh chuan darkar khat ah hian advertisement pakhat emaw pahnih emaw ai tam hi a awm ngai lo tunah hi chuan hla pahnih an sak hi chuan advertisement hi a rawn awm deuh nge nge a to phian leh nghal a premium ho hi thil reng reng youtube te pawh a ni tho. Premium free premium kha ka nei a ka han hmang a thla thum maw google one ka hman avang khan google one service atang khan min free a. Mahse pangngai ah chuan hei peih awm loh reng reng a hrehawm lutuk an fiam vel chu ads a tam lutuk a phone leh tablet atang enin englo ah hi chuan ihh PC atang hi chuan ad blocker hi a lo awm mai zel a chu chuan engkim hi sum hmuhna a ni tin hei tunlai kan youtuber thenkhat sum hmuh te an awm ve ta nual ta ih ah tam tak tak hmuh te pawh an awm ang a chutih rualin tam lutuk lo ah eng nge pocket money tur lo hlawh chhuak te pawh an awm ang a an lawmpui awm khawp mai hetiang hi mizo sum kal miah lo a ah keimahni eng nge internet kan en tho a sap content te pawh kan en a kan intanpui theih dan a ni chuan hetianga content full time ang deuh hlek a nei tam tak te pawh hi support thin ro amaherawh chu video hmasa ka sawi angin ka sawi tawh tho a eh a siam tur ang content creator a youtuber te pawh hei saipum kilometer khat a inti leh ringawt tawh chu chu ah te pawh khatah khan eng nge inziak ka hre lo eh content duh lutuk avanga thianghlim lo eh mumal lo dah vak vak an awm thin a kha kha chu ka sawi thei ni lo tamaherawh chu. Kan thei chin chin a i in support ang u tih a kan sawi a ni. Ah kei te chu ah amah pawh in in support turin min ti te an ti mai a, keini te chuan eng tham mah kan la lut tak tak lo tin ka video a sum ka lak luhna ber ve te hi chu heng ka rai video atang hi chuan engmah a lut lo a, mahse hobby avanga ti ka nia, a danga ka sum lak luhna ah te chuan vai ho leh sap ho bakin an en tak tak lo a, a che kha kha chu kha chu lo dah tha ta ila ih. Mizo youtuber tam tak an awm ve tawh ta, tiang te hi han play sak ila, tin keimah pawh hi kan thian te a chhungte te hian an lo thahnem an lo ngai ve thei lutuk a, eh en lo pawhin kan play hram hram te hi an lo tia, a lo awm thei khawp mai lawmthu kan sawi a nih chu hei hi kawng lah chu tha mai sia, chuvang chuan youtube a sum mi tam takin a tuirial hydro project saipum. Tuiria kha hemi road hi mi lo nghak ila chuan kan sawi chhunzawm ang kan theihnghilh loh chuan Mafaka Lawma Rinkima a nuam a ti khawp mai hei pawh khu khulai chho ah khan kan tlan dun chin a ding chungin nuam rap thlak ha hei e hei hi hei kan project Pathian zar ah chuan hemi road ah hian vawi hnih tlan ka tum a vawi hnih ka hlawhchham tawh. Mau char rawh tah hetia Suangpui lawn lama rawn tlanin ta rawn chhuah chho hi next project a la niang Pathian zara kan dam anga ta rawn chhuah chhoin bill khaw thlirah kal thei dawn ta a ni. Eh insut awm lo maw? Hei engkim a ni kan speed a sang deuh hlek kan bike power band mil a tlan ang ai a hetiang chuan midang tan a sang tep thin. Kan gear lakna hi inang deuh zel ang hetiang hi thian deuh tan chuan third fourth gear ten an rawn tlan tawh a chu taka chu kan tlan dun chuan kan tlan chak far nge nge kan khalh thiam vang pawh a ni chuang lo hemi power band hi a nei ve tlat a chumi mila tlan chuan a muang vak thei lo. Hei Saipum khaw chhung a ni. A la niin ka hria. Saipum chu nia ka tlan rawh tum chu hlawhtling ta lo mahse an tlan ta reh a ka tumna chuan hetah khawruh lian sesawng khawruh lian rawt a tlan a khulai a rawn chhuah a chuan sawtah bial khawthlir lama a va chhuah kha ania mahse Pathian zarah kan dam ang a kan la ti leh thei tur a ngai la. Thil te rawn leh a kan kalna tur hi a la hla ang reng a kan han zung lawk a kan kal leh a kawng a nuam hle a rinkim a nen khan kan fal leh deuh hlek thin a sawi tak ang khan amah pawn a ti tho a midang nena tlan chu kan gear a lak lo tia dikna chen kha a awm ve tlat a hei a ninawm a ni tun ang vel a tlan chuan aw keini tan chuan ninawm tawp ninawm tawp si a ni rinkim ah kha bike a brake in vak lo tura ka ngaih kha tlan theih pian a lawma taka kha ka ngaihtuah deuh hlek a thui taka la tlan lo a bike hian tiang kha chuan confi deuh han tlan pup pup kha a har thin aw. Vai chuan la awm a north hlimen kilometer 15 chuan leh ta kan kal chak lutuk. Chhe deuh deuh hi a awm a hetiang hi chu kawng sirah hian an ni a lai tlan kher kha ka chak lo e. Khawhar thlak ve an rawn lang har sia tlan mual leh deuh hlek ang e. Ke a thep hlauh mai a Himalayan kha kha maw an nei hi tubeless a nih loh vang hian ah thep chuan buaithlak deuh hlek thin a a siamna chu an pai tho mai thei a hang khan han buaipui leh lawk dawn a ni an lo buaipui der tawh in a lang a. A siamna kan pai em? Siam dawn. E khai a va thim ta ve. Ma faka. Um hei hi Gabriela bike a nia a lang fiah vuk tawh lawng. Tunah hian ah Hlimen atanga 13 kilometers ah kan awm a. Pu PC a thiante hmelhriat an lo awm hlauh mai a. Ruah hi tla dawn a kan in seng fel ngai mai thei a, hei hi a tawpna pawh a ni mai thei, a ni lo mai thei bawk. Chuvang chuan a tawpna a nih takin bai vek u le, chuan kan thleng har deuh ang. Aizawl chu aw 12 vel chuan kan lut mai thei mahse hei right a ni aw tikhan ni phawt rawh se. Hei khua thim tan chho tawh a sen rum mai a hnuai te pawh hian ruah chat la dawn a raincoat te pawh hak lawk a ngai awm e. Dar riat leh minute 44 a nia Saipum atangin kan chhuak chiah dawn Gabriel bike ke kha. A lo che hlauh a sawi tak kha chu chu North Hlimen lampangah kha kan rawn kal dawn maw kan tia rawn kal dawn a erawh chu kan lo inhrilh chiang lo deuh a hnai te mai tur a maw an tih kha lo ni chiah lo a ruah loh chu nen let leh a Saipum lamah. Saipum lama an la kal leh a chuan an ti fel a tiang kan tlan vang vang a serkhan hi kilometer sawmkua vel a la nia naktuk dar hnih lamah chuan thleng thei mai ang. An tlan muang deuh hlet kha tlan chak vuk vuk kha fuh chiah si lo a na ngai chang a hma ka hruai hian bike speed mai lo tlan khan an ni tan an hla deuh hret thin a kawng atanga kan ziah chhoh mai tur a ngai ang. Chanchin kan rawn update leh ang North Lim en hi kilometer 14 vel niin kan hria chu kan thleng a ni ta reng mai a hei hi North Lim en a nih hmel ta nen tin vak nge khaw chhung hi awm pawh ka hre lo a khaw lian tak chu a nih hmel lo a hei dam in te pawh a awm nual a. Chuan tlan leh deuh ngar ngar a ngai a kilometer 75 vel zen zawn ser kan tlan nan a la ngaih hmel a se kawng a tha tawn tih vangin pa pawh kan sawn deuh tawh tur a ngai a thiante hi auxiliary light nei lo an awm nual a chuan chuan. Fimkhur deuh hlek a ngai a ka duh ang a ka tlan kha chuan an ni tang khan a hmu ve thlak dawn a kawng hi a tha deuh hlek tawh a tlem chuan tlan chak theih tur a ngai ang aw mahse chak taka la tlan phuap phuai erawh kha chu theih chuang lo ang a hei kawng hi tha tawn tia a chhun phei chu ni se nuam dawn lutuk. Kawng a tha lutuk eee chhun ni se tlan an awm dawn hi zan erawh hi chuan chin a hriat loh a tih chiam chi a ni lo a ah he lampang hi chu a khaw chhung tak tak a ni hmel a engtin maw i tih. Gabriel a ding a ti Gabriel a ding i ti mi Gabriel a ding lawk a tiin ka hria Ai a phone hmang tur zawk a phone hmang tur zawk a a a aw phone a hmang lawk dawn. Enge in lei dawn chu a har ngawt ang a ke hnung kha englo bawk sia ngaw rawh nghak lawk ila heng ho zawng hi kan nia squad eng khua emawni kan kal tlang leh ta. Khua tak ni ang maw engmah signboard pawh a inziak lo milestone kan tih melung pawh a inziak lo chumi chu chumi kilometer zat a ni a chumi chu tih pawh a inziak lo khaw mak ve tak a ni ka zawng chho ngar ngar a ka hmu lo reng a engmah a awm lo. An biakin kawtah khan kan beisei deuh a nia ka hmu chuang si lo a khaw hriat lo a ni e nakinah kan google anga kan hre mai tur a ngai a meter thum serkhan thum sarih vel Aizawl 200 kan la hla khawp mai hei. Ai ai Aizawl 200 chauh a ni hei hi nia hei Gabriel-a chunga kan tlan vang vang a serkhan a kan chawina tur kha ni chin ah khan. Pa PC hian kual leh chat ve ka rawn thleng a nia ka ngaihtuah vang vang a 11 lai kan thleng awm lo em mai kha ka ti rilru deuh a se ta kal se ta kal chuan kan han kal leh vang vang hei low fuel leh pup tawh serh khanah tut ngei ngei ngai ka bike hi Aizawl chu mi daih tawh dawn lo ahh low fuel ah hian liter nga vel chu a awm a bak chu ngam awm loh chuan kan kal anga a hnung ka lo dal ve thung ang kal rawh. Chuan kan kal leh phawt ang tikhan Bukpui kilometer chu tinge aw lawk aw kan lo va kal ang e aw a hma lama kal a ngai tlat. Set pai kha maw? Set pai kha a hma lama kal kha a ngai ve sia. Takah chuan chanchin in hriat loh a Gabriel a kha tlan vak thei a maw tikhan a pahnihna hian kan tlan leh nge chuan enge kan sawi ang ihh a video hi a clip hi en tlak loh mai thei a ka set hi enge ISO pawh engmah ka khawih lo a hei phei a dashboard phei chu lang a lan ka ring lo a chhan chu ihh ISO kha ka khawih loh avang khan. Tah ISO khawih khan paw ve leh thung ta a e a fiah deuh hlek a mahse a paw ve leh thung ta chuan ih ka rilru a awm ta zawk a chu ngati nge tunlaiin adventure bike a lar em em tih hi a ni adventure bike lar khawp mai a ka hriat chinah Himalayan hi zahnih sawmkua tih maw ni aw MS a ka zawh khan kan awm tawh tia chuan V-Strom hi Yezdi Adventure hi chu an tam vak lo ang a sawm an tlin pawn a tam lam an ni ang a chuan V-Strom hi 15 vel an ni tawhin kan hria kan hriat sual loh chuan chuan eng nge dang la awm ehh Adventure dual purpose bike a ni mah mah tawh a Xpulse ho hi chu an awm teuh bawk a adventure a ni chiah lo ta mahse adventure ah lo dah ta ila chuan KTM hi showroom atanga lei hrim hrim hi chu pathum emaw ni kan awm a chuan hmun dang dang a lei te nen pathum vel hi an awm a paruk pasarih vel kan awm ve leh ta chuan chung vel chu tuna a awm dan ania hmaih ka nei em ahh khami englo Himalayan leh baby Himalayan an tih mai Scram 411 Scram tak hi tam lutuk lo va mahse a lo chhiar tel ta ila 300 chuang hret chu an awm tawh ta a nih chu chu an tam em em ta a ni chuan ih a tamna chhan kha hrang hrang a awm ve thei ta a hmasa berah chuan hei mihring hi kan lo upa ve zel a. Kan tleirawl deuh lai te chuan sports bike te kha kan lawm a, chuan kan han thansan deuh hlek a, kum 30 pel tan khan sports bike a lawm tawh loh khan bike dang kha vang em em mai a ni, scrambler hi te hi chu tunlai ah a awm a, scrambler mumal tak India company phei chu la awm lo leh nghal a, scram te chu kha tuna kan neih chhun scram leh yezdi te chu kum tih vel awr chauh an la nia chuan scrambler. Te kha a awm leh ta, bike hi chi hrang hrang a tem a nia, sports bike kan tih leh naked bike kan tih leh hemi cruiser leh scrambler hi a ni deuh tawp mai a, ihh Mizoram a ni lovin India ramah pawh khawvelah hian eh adventure bike pawh hi awm tho mahse kan la sawi kai ang a ha kha chu chuan ih adventure hi chu sap ho khuan an neihna a rei tawh lutuk a mahse an ni pawh hi tun hnah hian a rawn blow up ve a ni G_S te pawh hman hman a awm tawh a mahse adventure bike lar tak tak na hi chu tun hnai kum 10 vel bak hi a ni lo maithei Mizoram ah tak hi chuan kum linga vel chho hian a rawn lar zual ta chuan ih ka han sawi leh duh chu chu kan lo upa ve zel a. Naked bike te kha lawm sports bike te naked bike te kha lawm a lo reh chho ta a ni. Amaherawh chu chu adventure bike awm hma chuan cruiser kha a ni ta tlawng mai a ni. Scrambler pawh Mizoramah kan nei lo ta a, sports bike i lawm a reh chuan eng nge i lei leh ang Enfield cruiser emaw ti vel kha a ni. Option a chhe em em mai ta a ni chu chu India ramah chuan a tuna mi bukpui a ni. Chu chuan khati khan option kha a vang em em mai ta a ni. Sports bike ang nih phung la nei si, amaherawh chu sports bike ang ni chiah si lo, khalh hahdam si thui tak tlan theihna tura kha ih mi tam tak chuan an duh ru ve ta a ni. Entirna kan bike te pawh Duke 250 nen engine a inang a, Himalayan tak hi chu eng nen nge in an ka hre lo a, tuna V-Strom pawh GSX nen a inang a, chuan V-Strom pawh Gixxer nen a inang a, chuan an naked bike an sports bike tam tak hi sports bike base te awm fur ta a ni, hemi a englo ho pawh KTM ah pawh 790 Adventure 890 Adventure tih te pawh Duke khatiang khan khami a an street version mil khan a rawn siam mai ta a ni. Chuvang chuan street bike chak tha pangngai taka a power ken a kha rawn keng tel ta tlat mai a ni. Chu chuan tin a khami a agility a kha chu dang deuh mah se sports khatiang bike chak tho si ih features tha tho si ahh eng nge ih khami street bike ni si lo naked bike ni si lo sports bike ni tawh si lo khatiang ih power rawn nei tho si a kha. Adventure bike kha a rawn awm ta tlat mai a ni, chu chu keini ang kum upa deuh hlek tawh tan khan a hlu ta em em mai ta a ni. Chuan ih hei mihring an lo ah upa ve zel a, hun awl weekend te leh hun awl an lo nei a, hla deuh hlek kal te an lo chak ve thin ta a ni, thui deuh hlek tlan te. Kan sawi tak ang khan kum a lo tam chuan sports bike a bung but reng a ni nge a nia tia bawh reng mai te chu kum lo tamin kum 30 han kai tawh te chuan tlin reng thu awm lo a. Tichuan, chumi chuan kan body ina kan fitness te leh keimahni hahdam tur ang zawng kha khan adventure bike hi a rawn hril tel ta bawk a ni. Mihring kha touring tih te hi lar thar em em e tunlaiah hei zaninah pawh hei kan touring a 11 chu kan thleng der tawh mai a dar Aizawl kilometer za zetin kan la thleng lo va chu ih Khatiang ah khan awm ta a ni. R15 te chu khal ila hahthlak a hahthlak dan tur zia chu RC200 te maw chu chu a pahnihna anga ka ngaih leh deuh a ni ta ni. Chuan a pathumna chuan economy, finance, budget maw tawi zawngin ah hi a ni ve leh in ka hria a. Adventure bike hi ih a to deuh zel a. Anmahni counter parts ah hian a chhan chu ih tluk pawha chhe mai lo tur parts a hmang tlangpui a, a parts hi tlem in a thla tlangpui a, a then ah hi ah a then hi chu hei a ni vek lo maithei amaherawh chu a tlangpui thuin adventure bike ah chuan handle bar pawh khawng zawk, suspension travel pawh thui zawk, a wheel pawh tha zawk maw mahse keini bike te hi chu keini bike pawh a ni tho alloy ni tho mahse a la tha zawk ta a ni chuan chu. Adventure bike ah chuan a engkim mai ah kha tha zawk khan an rawn dah zel ta a ni. The adventure bike tha tak tak te phei chu a to lutuk cruise control te an tia tih hei adaptive cruise control tih te leh kawng kawi a a line mahni a in en thei tih te khan eng kawi ve zel tih chi te ho te khan a ni ta a ni. Mera chu kei Mizoram a kan hmuh phak ah khan sawi ta mai thei la chuan tlem in a to deuh tlangpui ta a ni. A eng a petrol te pawh a ri vangin a lo heh deuh zel ta a. Ih Duke 250 ai chuan kan bike in a heh zawk a engine in ang deuh chiah si Duke 250 an khawih dang lam miah lo a kan bike hi erawh chu a heh chu heh daih zawk mahse ka ti nge kan tih chuan a rit zawk ta a ni aw khang tiang deuh deuh ah khan a ni ta a ni chu chu economy nga ti nge kan han tih chuan ih tlem in a maintenance te pawh a lo to ve deuh hlek ta a pangngai aiin tin ahh. Sawi tak khan keini bike helai kan afford phak te chu a to lutuk lo mahse mi rama adventure bike te chu to teh mai ania chuvang chuan tuna kan adventure bike hmuh tam tak te hi eh chu englo nuaih nuaih 20 25 te a ni tawp tawp mai a ni maw khatiang a nih vang khan ih kan thian te chu an tih tih a kan off lawk ang e eh a lo beng che tai khatiang a lo nih vang khan economy tlem a lo that deuh hlek a chawm zawh lo chuan bike khan eng aw chi pawh a ni lo ta a ni eh hei kan bike te pawh tawng a mawi lo ni lo che Duke 250 million an siam a amaherawhchu Duke 250 aiin a to daih a a parts hrim hrim a pawh. a to zawk zel ta a ni. Entirna langsar deuhah chuan a tanky ringawt hi singa sanga a bon lutuk duk ah te chuan sing pawh kai nge ka hre lo a, a kai maithei ka hre chiang lo. Chu adventure ah chuan ih thil reng reng kha to nalh zel ta mai ta a ni. Ih a pa chak kha tluk pawh a chhe mai mai lo tur a ni ta a ni. Ka bike te hi ka tlu hnem tawh a nia, ah helaia a plastic a helai ang lo rang tih te leh tiang kha chu awm ve tho dangin chuti mai maiin a chhe lo reng reng. Maw a indicator te pawh khu khu a kawi deuh hlek a inhmu thei em ka hre lo a tikhuan ih a ka tluk tawh na ka tlu zing ania khu a chhe ve ta hram a khatiang deuh hlek kha anih vangin a maintenance te pawh a lo hau tak a a man te pawh a lo to deuh hret a chu chuan ih mi kha an lei mai thei lo ta amaherawh chu lo to deuh a pawh kha ih heta kan sawi chiah mihring economy a lo tha chho zel a chu chuan khatiang maintenance hau tak leh a to deuh hret a pawh kha. E ka hri tlang ringawt ringawt mai kan lo afford ve ta kan ti dawng e kan lo lei ngam ta ti zawk teh ang afford ai mah chuan ka tar kan khuh leh daih ang e chumi vang chuan adventure bike kha a lo ih lar chho ve ta viau niin ka hria a chu chu eh adventure bike a ti nge tunlai a lar em em kan tihna chhan chu a khalh a hahdam a power tha pangngai a nei tho si a tih kha a awlsam zawngin a ni ta in ka hria ka ngaihdan ah tawi te sawi fel thei kha a thui zawngin ka han sawi ta a ni chuan chumi sawi pah chuan han ti ti ve leng a ah ti ti laklawh lai ni bawk a nakin lawkah rei kan tlan tawh in ka ring lo a ser khan tu te chuan ka rawn la peih tawh lo a ngatinge KTM i thlan tih kha ka hmun dangah pawh note chal tlang kilometer kua min zawt an awm zeuh zeuh thin a kilometer sang sarih zakua ka tlan tawh a vawiinah hian chuan sarih zakua 34 singkhat a nih hunah review ka nei ve ngam ang em aw ka hre lo a ka rilru dan chu a ni ta ih kei chu ka tlan hian speed ah speed rider chu ka ni chiah lo amaherawh chu eng nge eh speed tourer ka inti ve ang chi kha ka ni ve thin ta. Hei Himalayan te chu ari ho ania stable lutuk maw tam pawh tam a servicing pawh tha mahse a chak tawk lo ani a rit bawk ta a lian bawk ta a dang kha contender kha tlem lutuk a BMW te kha chu sawi na kha kan ti ve deuh dawn a mahse keini a ford chi ni lo a a maintenance nen chuan Gixxer kha a rawn chhuak tawh tho a mahse amah ah khan duhkhawp lohna ka nei avang kha ka ti ta lo a chuan ESD pawh kha ka melh tho ta mahse enge speed tha tho si a maintenance hi chu to chu to deuh hlek a eng emaw deuh deuh a ih a looks mawi ve tho si vang kha a ni nakinah review hunah englo zawk chuan kan ti ang adventure hrim hrim hi sam dawn chuan a tha lo kawng chhia tlan dan phei chuan hei kawng chhia tlan nasa chian te Xpulse tih te Himalayan pawh la tha zawk ta a ni mahse kawng chhia kha kan tlan reng lo a mawi ve tho si ni tin a han hman a lang mawi chiang kha kan duh ve ta a ni chuvang chuan hei hi chuan mi thlan tir ve deuh bawkin ka hria a a kinah Pathian zarah kan dam ang a thil hi kan nei lo tur hi awm bik lo a kawng chhia tlan thei deuh te pawh kan la nei mai thei a kan nei lo mai thei a he ka hnar a ping lutuk a he khang te kha chu ih Pathian thu thu nia ten rim takin a han thawk ila ih kan nei ve mai thei a nei kher lo thei bawk a chumi chu adventure bike chungchang a ka rilru a awm te khan sawi ve zawk a ni e khai helmet hi hawn thawt loh ka duh viau nain ka hawn thawt loh chuan tarmit hi ka thaw hi ang lo chiah an tai fawk kha chu ka kap tho nain zanah hian mi brake dan hi a brake hi kan ini ho hi chu trail braking ang hian kan ti deuh hlek a kan brake sa thin avang hian an brake belna hi a lang mawh khawp mai a inhnaih deuh ah position inhnaih deuh ah kan duh si a ih chumi hnaih deuh a han tlan khan a brake em tih kha hriat mai tawh thin si lo a inhnaih rin a inhnaih chak a har khawp mai a awl khawp mai. Fimkhur a ngai a mami chu Gabriel a nia tlan hnem tawh a ni pawh maw tlan dan hre lutuk a nia chhunah chuan tlan chak fua fua in lang lo mahse zan tlan ah pawh hian theih khawp mai leh technical deuh hlek ah. Chuan kan kal leh tang tang a, North Chaltlang an han thlen chuan Serkhan te chu hnai duak tawh mai ang chu i han ti leh hram hram ang aw. North Chaltlang a ni e. He lampang hi chu Mar lam a ni bawk a, North hming kha a pu deuh nual mai a, Chaltlang dang a awm bawk a hre lem lo a, Aizawl khua ni lo chu hei North Chaltlang kha a ni ang chu maw. Khaw dang vak tur awmin ka hre lo. A nih chiah hi faina committee note chuan tlang a inti kau alawm. A pawimawh zawk a thu ziak phei chu ka chhiar ta lem hlei lo. Fai uarna lampang a ni ang ti mai ang a. Nisapuiah kan awm mek. Dar 14 leh minute 40 chuan ni zing dar ruk vel tleh tlemah kan chhuak a.